1MAKABIA zia khatna Bung Nga Na mai cham chu sak ani to in mun thiang lim chu amma ang bukin lan thiang lim ani le to ti avela cheng zen te da chuan an hriat chuan an thin ur em a an zinga cheng ve jakob a thla da chu ti boral an tum ta an thatin an ti boral tran ta nima sela idumai rama akrabatina khuwa esawa thla te chuan Israel lambun an china wangin juda chuan an mani chu adota asoi sashapa atitloma atidar taveka bin thla te sualzia asharenga mitatan thang le ona annia karkong la lo lambun an ching boka anni chu anral ven buk in sanga da chuan andang beta an vela te aning kula ti boral vectorin chian chama anral ven buk in san da chu achunga omte chopin main a hala amon mi te beiturin akal le a chuta chuan pol chak tak le mi tam tak an hruai tu timathea hawa om chu avato ya vai tam tak abaya anuai cheveka athat trewa jaze ram le akhwate po ania judai rama akire ta kilit rama jente ta chu anin pun khoma anrama Israel mi ta chu ti boral turin thu rela nima sela dathina kul an tlan chiata juda le una te hena lekha an thona kanvela jente ta chu ti boral tumin anin pun khoma kan tlan chiatna kul chu ron bei ron lak an tuma an hruai tu chu timathea ani tuna lo kalula min ron chan chuak teu tam tak kan thilo sia tin top rama kan una zong chu tha ani vek to a men mai te chuan an nupuite an fatele an ne zong an mana mihring sang khat vel an that to ani tin an lekha an la chher lai mek chon ngai te zual ko dang an thom na patthler vek to galli rama tangin alo thlenga chutiang thu bok chu aron thlena telama mi te tura mi te sudan mi te le galilea jente zong te chu min chimi vek tumin an pung khom te na ron soya juda le mi buite chuan chung chu an hriat chuan mel ma ten an beya an una mang cheng the ti nge thaberang ti rel tur mi pui an pung khoma juda chuan una simana nena imi te hruaila galilea I una te chu wachan chuak an che kile ko una jonathan chu gilit kang kalang atia ni masala zakaria fapa joseph ale a hruai tu pakhat azeria chu judairam noveng turis peilom ho zong nen an chia anhina chuan heng mi te hi lo ho ula mase kal lo kile malo chuan zentel chu lo va pe suan cheu tin thua pe a chu chuan mi sang thum chu simona hawa galilea kal turin le mi sang re chu juda ho gilit akal turin an ruata chu chuan simon chu galilea akala zentel tenen chuan voi tam tak anin beya an me zela tolamai kulkong khar thlengin auma zentel mi sang thum athata aram veka chu chuan galilea le arbata juda te chu an nupui fanau le an thil le zong tenen an lata veka lim taken judai rama an hruai hole ta juda makabia le una pa jonathan te chu jordan luika nin thalera ni thum angkala nabatia mi te an toka nimasara ni chuan doda lowin an lumuaka glita an una te chunga thil thleng chu an hriu ta veka tam tak te chu bozra ta te masora te alima te khasfo ale maketa te le karne ma an hual beta heng hopui zong te hi an ngetin an lian veka glit drum khupui danga mitheng khate chu an hual beta melma te chu an heng kul te hi naktu ka beya ni khata ania chung mi zong te chu ti boral vek an tumani an tia tin chuda tele aspei te chu bosra panna thaler konga an kirwata khopui chu ala mi pa zong chu ngu na bina that veka aram veka meina hala chupun chu zana chu san le a tathema kulal angkala zing varchena chuan an han thlir chawa mitam tak cher sempo ni ro te chuan leilon le indona khol te nen kul le achunga juda om te chu lak an lo tuma chu chuan juda chuan indona chu an tran to a to torot le aurin ane khopui mi te chu van an au ti ashata aspe te hena chuan vuina hian in una te chan ro atia
tin an hnung lama tang chuan chuang thuma in thenin tawtawrawt ri le tawngtai thawm nen an pe chhawta a Timotheus peite chuan Makabia ani ti an hriat chuan an tla chia chu an ching zui hrepa chumi ni chuan mi sang riat lai an thata chumi hnu chuan mafa lam a pan le a baya a hne a chhunga mipui mipa zong zong a that veka a roka meina hala chu tatang chuan kasfo ate market le basor ate le gri khopui dangte a kal le a hne zela heng hnuai hian Timothea chuan spray dang khom le a lui kam le lam rafon epa a inkula juda chuan en thaturin mi atira chungmi te chuan kan vela zentia zongzongin an pat khom to a spray tam tak an ni arab mi te pawh hloh niin an ruaya lui kam le lama an inkula do tur che local an pe vek to ani an tia te chuan juda chu an ni do tur chuan a chuak ta a juda le spray te lui an run hlei chuan Timothea chuan a spray ho tu te hena luya rong kan masak chuan kan tang zo lawang min hne ngai ang ngase bin hlau lawa lui le kam le lama aning kul chuan lui kan phei anga kan hne ang atia juda chuan lui an ron thlen jo spe ho tu te chu a kau khoma an hne na chuan tuma book sak tir su mitin in dona an tel vek tur ani tin thua pe a ti chuan lui akan masa a spe te chuan an zuya zentel te chu an hne veka an ral thuam te chu apaya karnai ma mun thianglima an tlan chhia nima sele ko pui chu ala mun thianghlim chu a chhunga om te chupin a hala chutian chuan karnem chu hnein a om ta juda ma chuan an tang zo tarwani juda chuan gilita Israel om zong zong tam tham tak alian tein an nupui fanau tele an thil nei zong zong tenen juda rama kal turin a hruai thawma chuti chuan Efron an lo thleng ta chu kalkonga om khopui lian le nget tak ani khoilama ma a hel thei lawa kaltlang nge angaya nima sele khopui mi te chuan kongkai te chu lunga hnuin an lu khat ping veka juda chuan nelom takin heti hian thu a thona kan ram kan thlen nan in ram hi mi kaltlang tiro tuma in kan tina lawang chu keing kan kaltlang ringot meidon ani tin ma sela an hon sak du chung lawa chuta juda chuan a spade chu an omna hmun thewa bu khuat turin thu puan tir ta a chuti chuan a spade chuan an buk an khwara nile la zan khoi khopui chu an beya an lata a mipa zong zong chu khan dein an thata an rokin an se sata a tin a mitha te ruang chunga kalin khopui chu an kal tlanga Jordan lui karin betsan bulphai zo zau tak chu an luta Juda ram an thlen hmala chun juda chuan an hnufual deuh te chu hui khomin mupui te chu a fui ranga zawan tlang an thlenin hlim le lom tekan an kal zela mun thianghlim an thlen thlanga tu ma an boral lo awangin hara in thoina an hlan ta juda la Jonathan chu gilita an lo om line a una pa simon an chu telemai ala thlen mai Galilee a om lai khan Zakaria fapa Josepha le Azaria spray ho tu te chuan huwa sen taka thil an ti le pasal tha taka in dona an beidan te chu an lo hrila le chuan ke ni puin ming i lo serve te ngu kan kalila kan vela zentel te ido vengu an tia an nena spray om te chu thu an peya jamnia be turin an kalta Georgia le ami te chu an bani do turin kho atengin an lo khuchoka Joseph le Azria chu nein an oma Judairam thlanga anita chumini chun Israel mi sang ni lai an thia chuti chun huwa sen taka thil ti ni an du awang le Juda le una te chu thu an oilo awangin nasa taka nein an om ta ni Israel te chanchuak tura mi man chung kwa zinga an tel lo renga ni Juda le una te chu Israel zong zong le zentel te zinga po an ming chuta pho chuan an zae mema mi te chu an hnena an kal khoma an ron faka juda le una te chuan chim lam rama esawa thate han wadawa hebron ram le kho te chu an beya angkul te an te chema an dal ven pu te chu an hal fai veka Philistia ram be turim marisa ram angkal tlanga chumani chuan pui thiam thren kha chuan huasin taka thil ti ni an du awangin
Atlak takin indona an tok chuaka an tluhlama. Juda ero chuan Philistia rama Azotas abeya. An mai chamte atichema an pathian limte an hala. Khopui te chu aroka Juda rama akire ta a.